kumsang ni December ni somparuk inrin ni chonher reta chuan Dennis Williams si chuan apa chubia in tunthlenga apasal Jeremiah Williams zin chuak alaron holo thule atum dan chuan Zinkara Lake Seminole lami varakla wachang turakal ron hole watum ani thu ashila chu thu ashiat vele anni le Micah Chian Traber Brian Winchester le apa chu Micah zong tur chuan Lake Seminole lama chuan an motorin an liam tangala Lake Seminole hi dilian zet mai kilometer somriat laya sei Tallahassee bul mai Florida le Georgia rula ani a he hmuna varak vatok le kang lai tam tak tla thin te chu silai nei chen khaten eyatan an ve fo trina he minute lai hi Michael le Dennis te in nei champha voiru na tur ani a annu pa hian lom nge yan tuma wangin Michael po hian varak chu dilami waka tumakal ani a ron hole mai tum intisi kha tun thlengin alron ho taloni in anu pui te nei si chuan mang ang takin asoi Micah zong tura Brian Winchester te pa fa le midang chuak ta te khan Lake Seminole mun chu an wathleng tuaya Brian hian a thian pa kalduno chu alo hreto boka chunglai mun te chu fruit kwalin Micah chu an han ko waka ma se tu ma reng chang tu an lo an han kal kwal deuh thuak nuwa chuan Florida lam naya dilkama chuan Micah motor Ford Bronco chu an muta a Brian Winchester te chuan Florida Fish and Wildlife Conservation Commission lam chu riatir nga thuain chumi tenen chuan Micah zon run pui chu an thlak ta a ma se van doi thlak takin Micah chu adamin emo athi nemo mu ngei tuma an zon lain chu minute lai chuan thlipuina tak aron thok ta a Micah zon na chu an chol lailok san ri ta ani thlipui are hnu chuan FFWCC malak na in Micah chu zon chun zom le ani a Micah motor an hmona atanga yert som huam chung chu uluk le zol zokin an hanzong le ta a Micah chu muchi aloma se wane thlak takin along leng chu helicopter atanga zong tu te chuan an hmu hlau mai Micah long hi a motor pak na hmun atanga hlafe liteng sol pakhata hmu chua ani a atir chuan bo zong tu te long emo an ti mana ma se an han en chian chuan Micah long ngei alo ni a achunga po chuan Micah silai po khoi lau ti hriat takin abo mala in khung thathlapin an hmu bok Micah long an hmu na liteng sol hi hnim veang reng tak ani a tui chunga chuan lung atama wang le thinglor atama wangin lunga kal thin tan po film khur angai hle thina helai hmuna Micah long an hmu tak sia chuan bozong tu te chuan Micah chu tuya chuan atata ani an ring bera an ngai dan chuan helai hmuna long akhal lai hian thing emo lung emo asupalanga longatang hian tuya atla thata ani an ringa helai hmuna tui hi fitria tatanga fit som pani vela thuk ni a soi ani Micah ruang hmu be sein khol mang tale tui thiam te chuan tui chung lam chuan han tapa ma se anim em wang le lung atam bok sia wangin anduangin an che hlei thei meu lova chu wang chuan Micah ruang po chu an hmu ta lo reng ani ruang zong tu te chuan an chung te mang ang tak chu hnemin ruang chu hmulo ma se ni thuma tangani sari in kara aron lan chu nge an be sei thu an shilve thlata khuwa avo deu wang le amun trim avo deu wangin ruang hi an be sei a in aron lang chuak har hlau thei bok ti in an soitel bok ma se kar ni aliam hnuwa po an be sei chu be sei na tham ral tur mai ni in alanga Micah ruang tuiron lang chuak mu tur reng a om ta hri lo kar ni meu an zon hnuwa chuan ruang zong tu te chuan ramwa lukhum an char le a Micah lukhum ni thei tur an ngai lain ama hre chiang tu te chuan ani lo thu an soi ve thung thei tokin FFWCC kai roina hnuaya Micah ruang chu zong ma se be sei tur aw miau tak silawa chuan February thla sangni pakhat khan an cho santa a Micah hi dila hian lo tlata ni se he dilatla hriat thei mi somriat zinga ani chi hi arwang mu chualo om chun ani ti na ani don ani bozong tu ten thutluk na an nei tak ber chu Micah kha long atangin tuya atlapal anga tui chunga hnim chi khat hydrilla a invet boin ain hai chuak thei talo ani an ringa ti chuan Micah ruang chu ole in ein ai bang chu tui satel emo catfish velin an eizo le ta ani an ring ber FFWCC an how to pakhat David Arnett apo in hengai dan hi apom zong tak ani thu asoya Micah hi tuya atla ani phot chuan
kar khat nuwa arwang chu aron lang chuak ngei tur ani a aron lan tak silawa chuan oleina eita ani nge yang ati ve bok chutia mai ka ruang tak ngial po mu ani tak silawa chuan police lam te chuan arwang zon chu chol san ma se a case ero an langai changru renga mai ka chu engtia thi nge ni ang longa tanga tuya tla nge ni a thil dang wang zok ti chu an langai tu ru reng tho mai ka nu pui Dennis Williams si chuan apasal bo arwang hlom tur po om lo chu hreom ati viau ni in alanga po na po chuak meu lova media lamin kom an tum po in camera ma a lungchhiat awanga mol pho ai chuan ti in pumpel dan azong ram chen chutia apasal ruang po mulova anzon beidon santak sia chuan apasal chu aron let le abese to bik lo awangin mai ka thana po chu abot sei tangal bok mai ka bawatanga tharukna June thla sangni pakhata chuan sanghamantu pakhat hian Stamfield muna dila sanghamantu te in thuam na chikhat waterproof korle ke kor in zom wader anti mai chu tuyalang amu a thildang engem mu bel be sein tui thiam kau thuai ani a anin thayang to ka tui chung te an handap chuan an be seang nge in dilmonga chuan jacket le helmet an charnol mai tin jacket chuan han enchian nuwa aip te a chuan ramwa phalna license mai ka ta ngei chu alo om ta thlap mai ka jacket le thildang an charatanga thilmak tak mai police chen an riat chhuwa chu mai ka jacket a hian thler a om mia lova chu mai po chu ni lovin an thil hmu chu ate reng hi tharuk chung tuya om mel apureng reng hlom lo bok eng po chu ni se han chui zui le ngai na chuan an riat chi lo wangin Leon County thurem tu te chuan mai ka chu athi ti in thu an ti tluta a thom hno le man ruwa tui atanga an chhar te chu athi nge ani ti chiang tuwa an mang bok hemi hnu reivak lawa hian court thutluk na chuan Dennis Williams si chu apasal insurance asum zong $1.5 million lai chu achan aphal sakta tin kumnga alem le meu chuan apasal mai ka thian pa Brian Winchester chu pasala anei zui nge an pani hian mai ka nen an lo chen ina tho khan an khosa chun zomta ani mai ka zon na police chen an top san nuwa le court lampoin mai ka chu athi nge yani ti an soi nu chuan mi tu te po chu mai ka chungchanga chuan an beidong to ma se mai ka nu Charlie Williams chu ala beidong ve du tlatlo afa pa mai ka chu tuya tlahlum ni in aring thei thlot lova athayang tok tokin afa pa na chu chuinon le turin thunei tu te angen thren ma se tu ma in enga wak an ngai sak lova ama nge po chuan vona adong ta hial zok Charlie hi mechakol rong ve tak vona awang ringota ti zam thei mai ani bik lova afa pa chu adam emo athiema po ni se awom na ria emo a chui chua theina tur thu shil thei tu tur chu azong ve renga chu local newspaper lama po akha tokin a chua tir ve reng bok soito angin Charlie hian afa pa mai ka hi aladam aring tlata hewang hian mi te soisel po a hlo pha fo bok ma se Tallahassee Democrats chanchin bu a soina ka mu ma chu ka zong do na ni ti in afa pathi alarin lo zia le mi te soisel na enga ma angai lo zia a soi midang zong an beidon nu vek to po ani upalam toina ala boy pui fo mai chu a chung te mol phona po a then chuan an ngaya a chung te le mai ka nu pui Dennis ngei po ani mu thiam lo pha lek chen Cheryl le athian ten nasataka sarkar lam an norawangin kumsang ni pali khan Florida Department of Law Enforcement FDLE chuan mai ka chungchang chu ngai tu that le turin thu an ti tluta mai ka baudan chungchang te abau nuwa thil om dan le an jacket le thil dang an hu chwa ngun taka an zir nuwa mai ka chu tuyatla ni in an rethei talova hetiang hian ngai dan an siam mai ka longleng kha amator an hu na bula mai mu ane kam huna tang khan along leng kha tuya po lut ni se enga tinge khalai mun rual rem lo lai kha man kher khami bul mai kha mun rual rem ama nge po in long hlan lu na alo man thin to ani si mai ka bawzan khan thlina satakin atle ani kha thli khan enga tinge mai ka long leng thun po ni lo chu alen bo lo ti po zona om thei tak ani bok tin long leng hi mu ani in a engine a in off chuti line a petrol tank ero ala khat thaviau mai se mai ka kha longa a chuan lai atla ni omarin ani
chuti ni si chuan longleng kha NG9 online ngei ani anga tuma off tu om talo chu a petrol chu a mangzo vek tur ani ma se chutiang chu ani hau lo an soizel dana phei chuan mai ka hi ama in aram chuak ngai lo hrim hrima enga tinge tuntruma hian ama in aram chuak tlat ti chu investigator te zo na ani le tabok hengte ba ka hian mai ka kha tuya tla ni a rin lo theidan ala om chewa tuya tla chu ni se an hmungei tur ani a an hmu lo chuan ole velin an eizo ani kha an ringa ma se ole te hian helai hmuna hian thlasik lain cho an engai lo tlat mai ka bo hun lai khan lake seminole hi chuna 13 degrees celsius ani thina zanlama phei chuan 7 degrees celsius te po ani thin ole lamzir mi mat arresto chuan ole te chuzon nan tui chung mai ni lo pon lampo kha avot ma ani ti in asoya heni phung hi bo pelin ole ril tram po mai ka khan lo tong fu ni se fit nga le inchi som zeta sang keji som sari pasari lai mai ri chu engte kong ma in ole chuan eizo vek hau lawang eng motal chu anu chia turani ti in Ronnie Austin State Attorney point asoi ve bo mai ka thuam weather anti mai kha mai ka bo tanga tharuk na mu chua ani a amutu khan amu na mun a han soi chuan chu mun chu tui chung nok le ole om lo na mun ani tlat mai ka kha he weather ha chung hian tuya khan tlapal niarin ani a ma se he weather hi tuya in chia rei mel apulova chu mai ba ka ole se thlerna hnu ma omang reng a om bok si lo chutiang bokin mai ka jacket an hmu te la chu ala him thaviau maya a torchlight an hmu phei ka chu ala eng thei tlat tuya arei tak om ni se heng te hi an mel a hem hle to turangai an ni a chuti ni si chuan engtin nge heng mai ka thuam le thil then khat te hi mai ka thi hnuwa dila hian a om ama hi ala damanga aman aron pai zok nge midangin an thatanga a thom no hi an ron pai engkim mai chu rin thu mai ala ni hri mai ka thian pakhat aramwa chua pui fo thin chuan mai ka hian long atanga atlak lai hian a weather hi a hak aring lova ama hi mi fim khur tak ani a weather hi long khat laia hak tur ani lo wangin kan ramwa chua dun chang po in long khat lai chuan a hangai lo hrim ati ve bok kumsang ni paru khan State Attorney Austin a chuan mai ka hi Lake Seminole hian atlalo ani ti ka soingam sak ati a ma se atlalo ngei ani ti finfia na emo atlalo ani si chuan khoya nge omta kang ti finfia na an nei chuan silo wangin han soi zui tur em chuang an nei ran lova investigator te point ti ngai nawak an hrebik lo apoi ta ber chu mai ka kha tuya tlatur ngor ringota khan an ngai wangin crime scene lamreng kha police te le midang te po khan an lo ngai tu lova mai ka long leng le motor an hmu te la chu a chung te an lo pelet le dai to se forensic lampo han roi el tiang ma se omzia anei to don lo chutiang bokin Lake Seminole hun ma la chu mai ka ruang zong tu ten an rap chiar ne hle to a engti kong ma in tu hnu ma nge rin hlel om tur ti po a hriat thei mel to lo hle evidence chatok tak om lo chuan police te tan la case an siam thar le ringot chu ani si lova mai ka case po chu lungdum lo zetin FDL te chuan anga yang bok chuan an kaltir le ta top mai ane police te an beidonga investigator dang te po an beidonga mai ka chung te ngei po an beidong hlom to hle mai ma se anu Cherry Williams si ero ala beidong hau lo afapa mai ka chan chin le arwang an la hmu lo dan te chu a thi dan hrechiang tu anom takin ti in Tallahassee Democrat chan chin buwa chuan ala chhuatir tluta how tu lam te po nin om khopin alo la phone tlut thin ani ome kumsang ni pasari October tha khan mai ka unau pa pakhat chuan thalak hlui mu chuakin chu thalaka chuan .22 caliber rugger pistol a hmu a chu pistol chu apa pistol hlui ani ti po a hailo tin mai ka khan apa thi hnu khan he pistol hi akol ti a hria a ma se makve angreng tak mai chu he pistol hi mai ka thi hnu khan khoya nge a om ti reng hriat ani talo mai ka thuam hno le thil dang zong te la khom ani lain he pistol hi atel ve lo thlat ti chu mai ka unau pa chuan a han hren hno a Jackson County Sheriff ne na hril ngal thuain ani hian Federal Bureau of Alcohol, Tobacco and Firearms lam chu chui chiang turin ati tanghala ni engmozat hnuwa Jackson County Sheriff hian pistol hi muchuakin FDL ne na aron lanta a
State Forensic Laboratory lama chui chian tura thon ani ta ngal ane an chui chian na hi thu nei tu lam te hian mi pui hria turin an puang zar lo kumsang hi pariat khan FDLE le Florida Department of Financial Services Division of Insurance Fraud DIF anti mai te chang kop chuan mai ka chung chang hi kongdang atangin an han chui ve chin ta a mi tu po accident awanga an thi reng in an chung nai den insurance an la chain hemi sum hian mai ka thi poitilo an theim ti atangin FDLE le DIF te chuan mai ka insurance policy lo ti to le a thi chuan a chung ten poisa engzat nge an lak don ti te chu an han chui chan ta a mai ka khan Kansas City Life Insurance Company a insurance su alo ti nge ya anu pui Dennis Williams sipo khan he insurance sum hi thu nei tu ten mai ka thi thu an puan nu khan alo la chuak nge to a ma se hei hi 100 hlelna turte chiam chu ani lo tu te point an kop pui emo an chung te mo an thi chuan insurance an boy pui masak ani nge chen si a rin hlelna deuh thil chu ma se engma fin fiana awm le chuan silo wangin DIF lam chuan insurance lam atanga mai ka bodan chui chung chang chu anti top vele tangal ani sabram lama po mi bo omna inti deuh an lo om vele zela chutiang bokin anma ni lo ring du tok mi pui zinga po an lo om vele zel thau bok aniang chu thil inti thei tak mai miril ru te hial po theinia an soi Gary Cox chuan mai ka chanchin alo hria chuan Walkula County hmuna arwang mu tura ome aron ti a police tele achung te chuan arwang tal po ti in beisai nei takin an vazong chiama ui sathiam nen an thok chuak rup mai ma se ni leng po an hanzon chuan engma an muta chuang lova ama Gary Cox ngei po zon tir ani hnuwa ani po a hlo cham vele ta thau bok FDLE lamin mai ka chu an zong beidong to a DIF lamin an beidon puile to boka tuna zol ni lam thu soi an lo beidon puile zel tapok nen be sei tur a om to lo via wang ma se fa te chu fa nge Charlie Williams chu ala beidong du ve der lo Charlie Williams si boy puina in investigation Discovery Cable Channel chuan mai ka bo thu le tun thlenga abodan kim chang an la hriat lo thu te arwang tak nial po mu alani lo thu te chu an TV a an ti chuaka hemi hnu akum le tang chuan Governor Rick Scott nena le khathon zani chuang zet ziakin afapa bodan chungchang chui chale turle FDLE teni to lovin agency dang ruat to zok turin atia mase governor hian heng le kha te hi chiar lovin FDLE headquarters lama alo thon zel ani ome he hian charity ru atina hle a kamaya hian du tokin min nekse chuai point governorin ka le khathon a chiar du lo na hi na kati so kang ti hialin asoi ane mai kanu pui denisi chungchang ka han soi vele lokila khatia apasal berin a han thi santa ka chuan arwang po mu ani talo mai chu atur na ve deuh nge ni pon lama a chuak thlem hle a media lamin kom an tumte po in ati hlotlin sak ngai me lova mai ka chu a thingei ani ti fin fiana death certificate chu courtin an han pek ta ka chuan apasal insurance po chu ala chuak nuala chu chuan nun tharatin atum vele ta ani chutia apasal sun hlim ko har taka tur chu a khongai ve deuh aniang Michael Chian Chaber Brian Winchester chuan Denisi chu alen chil deuh reng thena in len chil fo tana na chu an lo in ngai na chho nge a an pahnih chuan anom du na atopa phei chuan anin nei ta nge a kalna tur dang chuang om hek lo le Denisi le Brian chu mai kanen an chen du na ina chuan an chen chun jong ve ngal maya hun eng mo chen chu harsana an nei lo ma se a hnu zela Brian chu arin ang alo ni lo deuh aniang Denisi nen chuan in ti thiam lo na anei chaudun tamol mol maya atuar thei top a thleng ta niang chu kumsang ni som panga khan Brian du lo chung chu Denisi hian a then ta nge a ma se court lamin thutluk na an lo siam angin oga sang ni som paruk thleng chu anupui ina hian Brian hian chen ve theina ala nei thung August Klavek hian Denisi chuan ana thona mun Florida State University lampanin karin ain khal suaka kar khalpa phone man mek lai chuan kar chung hnunglam atang chuan Brian chu aron lang nol mai Denisi phone manglai mek chu phitlak sakin kongdanga in khal turin atia Denisi na thu oi du mai lo wangin asilai pai chuan atin ta a CVS drugstore motor park na huna an tlan lu hnuwa kongka chu an khar hala
Anua Brian chuan Dennis in a call apik du lo mai baka a text zong po a block vek awangin hetiang thil titani in ain soi Brian hian in thren adu lo thu te Dennis tel lo chuan engma ani lo thu te chu ashila tin anin thren lui tlat ani chuan silaya amale ma chu ain ti hlum tur thu Dennis chu ashil bok Dennis chuan eng tin emo Brian chu atilung oi thei hra ma an pahnih chuan Brian an ama motor alo park vena lama chuan anin khal chuak dun ta a an chuak ma hian Brian hian rangwa le plastic phek ba ka spray bottle le man ro chen khat Dennis kar tang hian alabok hetia anin thla don lai vel hian Brian chuan athil ti awangin Dennis hena chuan ngai dam adila Dennis hian police ashilo tur thu Brian hena hian tiama se anin thla fel vele police office lam apanding ngala Brian thil ti dan engkim mai chu awaril ta ani rangtakin Brian chu police chuan anman ta ngala meche kidnap le rigrap thu boy siam sak ani baka Dennis kar tanga man ro then khat phalna telova alak lui sak thu boy ortir ani ta ani Dennis hian anun na atan le afanunun na atan a hlo om thei thu soin police lama hian ven himna adila Brian an hlo wangin chopon ei theilova zana po an muhil theilo ni in police te chu ashila hei wang hian police te hian Brian hi bela achua po an phal sak lo nge anu dewa Brian chungchang hi courtin angai tu thale a Brian dan hremi roi chuan Brian chu anupui thena wanga ril rufim tok lo le anu kan survey mek baka anupui masa atanga afapa enkol alangai bok awangin atan hun chung chu reilo theang ber turin angena ma se Dennis dan hremi roi lamin Brian chu Dennis tha tum nge ane wang le ama nge po in tha tum ani a ma se Dennis fin em awanga athil tum chu thultir thei chau ani ti in kumsomli panga lai tang turin antive thung atopa court chuan thutluk na siamin Brian chu kumsomni lungin tang turati anita a lungina chuan da ngal ni in tuna hian Wakala Correctional Institution a Brian hi a omme kane Dennis le Brian te in car boy na chu Mike nu Cheryl Williams siloma alo tlave thunga afapanu pui hlui Dennis chu afapa Mike thi dana rin hlel rukna anei tlata soi emero asoi chuak ngam chi asilo Brian nen anhanin chen te chu alom ril hle a Brian ama inti hlum hial atum te chu alo inti hlum tak mayang ti hlau zek mai achan chu Brian hian engmo tak hriat ruk ve anei aring tlata zalen taka Dennis han lengvel te chu amuthei tlat lo ani New York Daily News ashil na Brian hian Dennis hi hetimayan womsa a lengmai mai tur hian achu ho lawang Brian hian engmo tak chu minashil ka bei sei tlat ani ti in asoi Police ten Brian an man nu hian mai ka chanchin khatu man soi chuak lo ma se State Attorney Jack Campbell chuan medium ma ha mai ka bo chungchang thu boy po chinfel thuai thei anin bei sei thu asoi zawa atuka news conference an neina FDL Special Agent Mark Perez chuan reporter pungkhom te hnena kumsom don chin hriat lova lo bo to Mike Williams ruang chu mu ani thu apong thut mai tin mai ka hi tha nge ani ti po an fin fia to thu asoi boka chuti lain tunge thata khoya nge mai ka ruang chu an mu ti engma ala soi du ri lo Mark Perez and Mike ruang mu ani thu asoi nu deuh lok hian Florida Department of Law Enforcement chuan Mike Williams ruang chu Leon County Marlam Gardner Road ta mu ani a DNA atangin Mike ruang nge ani ti po an chian vek to thu asoi bok FDL lamin an soidanin October sangni som pasari khan Mike ruang omna hi an lo hreto ani ome Until hriat chu bo zuin Gardner Road huna Mike ruang phumna nia an soi dumrim cheset omna chu an han lai ta a fitkwa zeta thukin an laya dumrim chiale ran nung se na tak kara dar kar som paruk te meu mai an han be nu chuan Mike ru ro chu plywood atom hian an lai chuak ta a athom no thren khat pheikhok le kut korte po an lai chuak tel bok FDL chuan Tallahassee Democrat hnen an soidanin Mike ru ro za som kwa pariat set chu mu ani anti a heng ru ro te hi DNA lak ani a Mike nu Cheryl Williams DNA nen po aloin ang chia bok Mike thi thua police ten mo phurtu beranian pule an man tak chu tudang nilovin
mai kanu lo rin hlel em mai kanu pui Denise ani a Denise chu afanu kum som pakwana pian chamlom tura kal chu Florida state a police te chuan an lo manta a tual tha thu boy la in phiaru nga thu boy ortir ani ta ani kum sang ni som paria June thla atang khan Denise Williams si chung thu chu courtin angai tu a Denise dan themi roi hian Denise chu mai ka thina hian in nam hnaina pakhat ma anei lova mai ka thatu chu Brian ani ti in trangle ma se Brian in puana FDLE lamten anlo record chu courta an han play ta ka chuan tran ngai na vak an theta big low Denise hian apasal mai ka bo ma thakwa vel khan apasal da bo dan tur hi alo plan feldim diam to a Brian in puana atanga hriat thei te chu heng te hi an lo ni ta ani Brian le Denise hi high school an kalai atang dai to alo in ngai zong to thin an ni a tuna ko puidang nein khosave ve to ma se anin lai china hi alare tak tak lova Denise hian Mike Williams hi aneya Brian chuan Katie Thomas inupuya anei ve thung ma se chu ti chung po chuan arukin aloin muru fo thin ani ome Katie Thomas hian apasal chu sakhaza ko som ko chhovel po khan alo ring hlel dai to a ma se Mike ve thung hi chuan Brian hi achian thabera apom tlat wangin rin hlel la chang alo hrelo hrim hrim ni in alang achang phei chuan an pali te chuan an chhuak kho fowa in ti hlimna an nei fo thin henga te hian Katie hian apasal Brian chu alo ring hlel dai to a ma se soi to angin Mike chuan anupui Denise le achian Brian hi alo rin em wangin a chezongin alo ring hlel ngai lo hrim hrim a chutia an lo in ngun tak deuh nuwa chuan Brian le Denise te chuan in nei hial an lo du ta a ma se dal tu an om chu an kopui ve ve te an ne Denise chuan hetiang hian ruam man na asiam ta aruam manang chuan nidang poa an lo ti ho to angin an pali chuan in tihlim turin Gulf of Mexico an kal anga chuta chuan Michael Katie chu an thatanga tuya chuan an pai to mai do na ni an chung tele midang te hena chuan longin an accident da anni hi vane siamin andam chuak ram ti in an soi mayang an nuwa Mike office chu misualin suasam angle Mike ngei po an kaplum anga lantir an tumpo chu harsana dang awangin an thu san le boka atopa ruam manna thar an siam le ta ti chuan an lo ruam manang chuan Brian chuan Mike chu Lake Seminole huna ramchua pui turin asoma he huna hian varak vatok le kang hlai ron tla te chu an kap thina longa an chua lai chuan Brian chuan engtin tin emo Mike chu a weather haturin a thlem thlu a Mike an a weather a hak nu chuan Brian chuan a thian pa chu long atangin anam thata a weather ne na tuihan hleu vel chu a har sa si a Mike hi weather ha ani awangin Brian chuan Mike chu tuya chuan a in hleu kai zo a ring lova ma se Mike chuan thingbung von chan tur a hmu fu hlau mai chu thingbunga chuan a in ham tang ta a Brian chuan a thil lo ruam man tuitla anga Mike lantir chu a hlo cham ani ti a riat chuan du than tur dang om hek lo le asilai ken chuan Mike chu alua a kap ta thruai maya an lo ruam man dan anga Mike chu a longleng accident awanga tuitla hlum ti chu a thei tak si lo le chutia silaya ka hlum alo ni tak sia chuan Brian chuan Mike ruang chu la in Gardner Road lama aphum ta ani Brian Mike ruang aphum zo vele hian a motor te chu silfa in an chung ko Christmas party na lama akal ta daya Denise ti lo chuan Brian thi thu hi tu man an threlo Denise le Brian hian mirin hlel an kai lo nan an pani in kar po an film khurin an che chuak har renga boruak dai deuh an ngak ani ber Mike insurance chung changa po apung atam pha zok don tho awangin an man mo ran lo ti chuan boruak te han zia om tak deuh nuwa chuan an pani chuan anin nei ta ani February sangni sompakwa khan Denise chu courtin dam chung lungin tang turin ati a courtin a chung thu a thutluk na an puan lai hian Denise hian engma a soilova court chunga thu soi om chun chu dan themi tele Mike nu Jerry Williams si chau kha an ni a Jerry hian tuna chuan dikna chu ading changta Denise hian ka fapa chau min lak sak lova ka tunu po min lak sak ani ti in asoi
Thlanga hnuwa court chuan Michael Dennis Stefano Ansley chu aparo zongzong khoma insurance lak tur lom zongzong po aminga da vek turin antita a hengti hi Ansley hian anu Dennis pui nan emo dan themi roi saknan emo engma amang theilo thung tuna Dennis hi Florida Women's Reception Center da me kane